khua adur khupa khopui rikal ruwa le trek zuai kara chuan papakhat hi aron har chuak lol mai abul loka chuan pickup truck chu alet nga ta accident tok ti chu hairual anilo atlak na atang chuan kongpui lampanin aron wak chuaka khochung lampan turin ke in akalta ani reilo te a motor tlan ri a hreta phur taka hoile tin phardin mayan tuma amai ro chu abe chelo takin car chuan aron su thoi thuak mai kongsir phul china chuan atop tadaya angai na hrelo hle motor endik tur chuan manmo takin avakal naya maktak main a driver chu alo thi fel der to amit mu alavar vek zui liam chuan motor khal tu phone chu mangin ambulance an call ngal fata signal a chiang lo hle 911 dispatcher chuan amingle aom munaron zot ta a liam ero chuan ama mingei po a sha chuak zo ta tlat lo man mo takin awale tan check ngala a id phur chuakin amingle a address ta chu an check le ri a id a chuan engma inziak alo haulo mai chuti lai tak chuan car chunga tap van atangin chawak aron tlathum nola ngai thalo takin a hoi kwal ta hrek mai ani hlau thon na in aron mantran ta manmo takin kongpuya chuan atlan chhun zoma reivak lawa restaurant awa thleng hlol mai kongkhara alu chia chu achunga zong alian te atar zurin an lo thi fai vek an mit mula ama amiang bokhan alavar vek zui makti taka hoi kwal lai chuan pon lama thom a hria thok le khata motor van tlan chak tak khian restaurant kota car ding hle lai chu aron suri bur mai akhal tu pa po midang ang thovin a thi vele a thil danan ngai to neu taka chuan hrilau taka leng ani ringin aka le nar ta chu a huk bota ani restaurant chunga map chu keng chuakin ram hnuaya abibo ngala uluk taka zirchian nu chuan ama in niom taki avapo ta hlol mai varanda lai talo ena wang chuan omani aring thiam ngal maya kongkhar akikta ani ama ero chu tuman anron chang ta haulo ngai thalo takin in hnunglama a pheile a dar thalang chu chia in kongkhar a hongta room chunga chuan an vei thuaka mishing mel mutur reng an la chuang lo voicemail an ngai thale a chutang chuan aming chu liama ani tia sha theita thok le khata thil enga mongai tu chuakin khoilai muna emani longlenga amude uzar lai a sha chuak chok mai makti takin a thohal hala uluk taka aim bol zo chuan tv a chanchin tharabi kwalta ani anu loka chuan a inbula na thokhi awa muwa poncho a hlo thu hrilin zaizir le mui phunin awa beknal awa biak pala chuan engma sha thei silo thingpheka thuziak kenglangin poncho a himlo thumol chu an entir le a chupala chuan engma sha thiam ve heklo le liam chu aron lapan nai ta dewa inaron thleng trap ti in atlu ve ta nok mai liam chuan makti takin abort ken lai chu a thlau ribala midang an thi zel nu po chuan achunga engma a thleng ve bok silo thilom zia hria chhuat tumin lekha a thil hria ta piang chu an ziak thamol mola chanchin tharangai ventel zelbok amaron nai chila piang an thi tak zel wang chuan a chan ni thei om an ngai tua thin hria thiam har ti kher mai ama ber chu chian na thlen tu ani a in ring thana fia tumin anin pialoka chauak ram lo chu awapan phei ta them mai le film khur taka mai hup chungin an ve phei den na awa nei chil tak viau nu chuan chauak po chu athi ve ta dai mai chu vele thilom zia aman thiam tran ta shrui pot mevin eng angan nai nge himlo chin ti te chu a chin chiang ngal kawa uluk taka a in te mek lai chuan thok le khata motora ron lang hlol mai passenger te an thi to mai lo nan man mo takin atlan chezui ve ngala mi hriat pui hau lovin adin muna khol kham hle
tlai thim thet a chuan police pahnih hi ron kalin liam a chuan ron zonga a truck accident an charawang khan an ngai a thalo hle ani in chung an ron bi kwal vel lai chuan theitopin alo biru ve thung engma an zon hmu mai lo wangin police pakhat jok chu in chung lama alut pheya pakhatin tual lai fan mek lai chuan choak rual an ron tla thum ta nol mai police chuan restaurant a mithi te ang bok khan choak mit te chu avar vek ti a mu chuak nga la athil muang ang chu radio mangin a report ta ani rei rial lovin police station lama an kirle tadaya liama chuan hreoma lo ti kher mai chumhnu chuan lir thein a in khal chuak ve nga la van doi thlak takin avache sual ta hlau mai le mang ang taka aum lai chuan aron har chuak zoka amu mang lek chu lo ni in reilo te a motor ri a hreta uluk takinan va bi thladek deka meiche pakhat amaron zongkwal vat tu chu awa muta ani biru ka tumna lama thoma siam pal hlawa chunu chuan aum na aron hriat pha le ngal alam pana aron pheita ka chuan liama chu a au zui ngal tuara ron kal nai hlek lo turin a hrilani chunu chuan liama thu soi chu engama angai saklem lo aron kal nai zela maktak main engtin ma a om ve ta haulo mai ngai thatakin liama po chuan kongkhar chu a hon sak ve ta nge a chunu chuan a minglem jain ani thule a maloka an accident dun thu chu a hrilta ani amai ro chu thildang engma a hre chuak zo to bik lo engti tura zin dun nge an ni po a hre chuak zo to chuang lova an bang bo dun hle chuti lai chuan uite pakhat hian liama chu aron nim thara engtin ma a ombok silo makti takin a thlir zui vongvonga chumhnu chuan liama in lama anin zui lut ta ani liama chuan jane a hmuta ka chuan an accident ma a motor an chuan dun lai te chu amit thangal ruaya chiang taka hriat nei lem lo ma se mun pakhat Smithburg Oakdale Bridge aero an kal ngei ti a hre chuak ta chulai mun chu mepa an han zong hal vat fata thil dang hriat chua bel ngei be sein an va pan dun ta ani leichunga chuan an han tei kwal thau thawa abul vel te chu an han thlir kwal vel thul ama ero chu engma an hre chuak zo chuang hau lo mai an ti dun sap nu chuan thok le khata jeni chuan thil ngai tu chu anei thuta lungai taka bridge a thulai liaman aron tong thamon lai chu a hre chuak ta aba kero engma hriat bel anei lem chuang lo a thil hriat chuan aril ruwa ti buai ting mai ani anu dawa chuan an accident na pun nge a khan an vein zui pheile ta a mun an va thlen chuan mei kan na hnu bial zau tak a chung kang dum vek chuan va mulol mai an pani chuan an che chual zan thil thleng then khat te chu chiang lo ruain an mi thla voi thin han chui don fak tura ro an hai cham hle liam ril ru chu a buai chho zela jane ne na chuan ama awanga tumlo takami an thi nual to thu te chu a soita ani jane berpo chuan a hlau vele nuwa atol nung shrut mai engwangin nge min hril lok lo ti in liam chunga chuan ala thin rim zui in nial bab chungin kong puilama anin zui chowa chuti lai chuan police pakhathi aron thleng hlol mai jane chu ati tawlak lo to a liam ate pahni laka chuan akal hrangta ani enge muchena kalnu chuan police chuleya atlu sop vele tatnok mai le liam chuan jane kalson nuwa chau police chu athiani ti a hra chuak ve nga la jane nen chuan inzom na mak takan nei ti a ring chhun zom ta ani finfia ngei tumin kelbula an vakal naya an pahnia an dun chung chu engma a thleng lem lo amai ro chu anin kalhlan rualin kel chu athi ve hnal dai mai liam chuan thu nei tu te hne na hrilvat thai na hria a thian nu ero chuan an oi sak don chuan lo wangin damdoi in lama in test mai alo rot ve thung
damdoi in an va thlen chuan doctor chuan test chi hrang hrang alo ti saka uluk taka nin check up lai chuan in person deuhin ami thla a hun kal to da chu aron lang le thut thin test rule ang ten ti zo nu chuan TV news report an thir le zuaya liam chu thina hrang hrang thlen chana rin hlel berani thu an ron puang tamau mai le man mo takin tlan chiat ngal an han tumna a be seilo devin police an lo thleng der to mai chuti lai chuan an doctor khan liam test result chungchang kha aron soipuya maktak main engma diklawa omlo thu ala hril zui result beran hriat taka chuan arang lama damdoi in chuasan chuan tumta elevator an tlan lu don lai tak chuan jane chuan bozon na lekhatar chu awa hmufu hlau mai chu vele amit thla a chuan bridge a ding lai kha muleta a bozon na lekha ama thala ngai chuan na ni boxi chu alo hum wa mai engti na tak niang mo a har chuak thuta liam chu elevator a alo lut fel der to rang takatlanin ava zui ve ngala van doi thak takin leaf kong khar chu a in khar man hlau abul loka stepa chuan man mo takin atlan thlave ngala fit som nga aya anin hlat chuan elevator chunga mi takha an thi ve vek don si aman mo kher mai chunglama po liam chu alo buai ve na sa leaf kong khara in hon vele rang takatlan chuak ngal turin abula te chu an hril mola chong lina an thlen vele an vai chuan a hnot chuak ta ani van doi thlak takin jane nen chuan anin nang le thatlat lo in hnuai lama bok anin thlale a leaf ta dina kong khara in hon rual chuan man mo takin anin kwa choi mai arang theang berin damdoi in chuan tlan chua san ngala tuma thi le hliam an omlo awang chuan an lom let ling hle ram hnuai pil ril taka in hum him na zongin an bibo ngala huan pakhat an va thleng ta karan chua san ma chuan jane chuan mibo anga register ani thule police lamin an zon mek thu te chu an hril hrewe hrimhrima chulai hmuna chuan an riak ta ani atuk jing khualo wara an omna hmun en thli thlai turin liam chu avei kwal nak mai chuti lai chuan jane point radio a news alo ngai thlave mek boka mibo chungchang an puanna chuan aming an ron lam ri tatlat mai aming diktak chu Rose Darwood ani baka apasal seman azon mek thu an soitel bok rin hlel na lian tak nei ma se sem vabiak po top mai chu thil thaber ni ina hreta liam ero chuan zui zel lo du lem lo thung zel din thu bol manga an han ti nak nu chuan liam ril ru chu amin sak thei hlau maya sem awanga bowani arin thule ama veng him tura liama amamo thu chu hrilin apasal chu an vazong chuak dun ta ani liam chuan thil thlang zong te chu an hril fia thin sem ero chuan alo oi mai o zong lo radiation chakle hlau taka nei dan chu sawa mangin an hanin en tir le ria chumi hnu chuan anin min theita sem chuan liam te pani chu tranpui tumin biruk na mun te an ko mu zunga chuti lai chuan Rose chuan an mi bozon na postera Lily Grayson tin ziak chu a char hlau mai Lily chu a phir puinu ani ti a hre chopa an pani hian bozon lai an lo ni reng ani chu Rose chuan an chunga thil thlang hrang te chu a hre chuak ta zela a phir puinu bozong turin a hun tam takalo sengral to a athi chamalo thlen chuan abeidong to lutukin ama nun na ngei lak tumin bridge atanga zuan thak atumta ani hemizan ngei hi ani ama chan chuak tura liamaron kalhun chu angai tuan atanga aron har chuale nu chuan sema hnena eitur adila apasal kalbo hlan chu chuin liam hnena chuan athil hriat zong te chu a hril fai ta vek mai semaron le chuan liamamal chunga Rose mulai chu aron muta aril ru chung ril chu thik na ina khata asangal phat bok liam chu mi thalawani thu soin a ang chun zom ngal pia pa anu puinen chuan an thu ain kal tatlat mai Rose chuan liam chu atran tlat boxi chuti lai chuan an thlen pa chuan thil ngai tua chua alo nei vele a
an accident zan khan khoi dila emoni kaltumin Rose nen chuan karin an chuak tun ti a hriat bel le ta ani chu mini lala a an kalna hmun vatlo le chu an rota Sam ero chuan alo rem ti tatlat lo mai arukin police alo va call zui reilo te a che dan phunga tang chuan police a ko ti liama chuan aman thiam ta police an ron thlen don tak taka ero Sam chu a in chhir le si a thian te pani ne na chuan police local tur thu chu a hril tlang ta roi mai ani reilo te a police te po an ron thleng chun zom ngala a fing phakar ber Sam la chu misual tho puya puin an laman masaber le ngal ani baka liam ate thian dun po an man zui vele a buaina an tok don ta ani thilom zia an hril fia mol mol chung po in an la sang dun khera reilo te a police ho chu an tlu sop na nok mai anni mai baka an che vela mi ve vak te po an tlu ngal duala ama awanga abul vela mi te an thile tak sup sup awang chuan liam a chuan hreuma ti to khop mai in thiam lo na sa tak nein a trap ta roi roya tuna zet chuan Sam a po in thilom zia a hrachiang ve ta a thian te pani chu chuak vat tur a hrilin thu nei tu te hna thilom dan dik tak hril hriat alo in tiamani chu vele liam ate chu anin khal chuak ve ngal kong laka ei turleya an din zok lai chuan news channel pakhata thu thar mak taki an lo buanga vanlama energy mak takin siam chuan trek angmaya khovel ron khoi thlen thu le satellite po a khoi poi thu an lo report ani rang taka dor chu chhuwa sanin an tumram lampanin anin zui chuak le ngala ama ero chu zui rutu an nei tatlat mai Rose ta chu ram hnuai thlam pakhat omna an va in khal thlenga bungrua le nom nok vela haina chuan lekhabu a mufu a chunga thu in zia kan chirnak chuan liam chu serial killer ani thu alo in zia kal mai chu mai baka a phir puinu lili rubo tu ani thu ala in ziak ta cheu chu lekha phek tina chuan liam a mi tha te chanchin le ati hlum tak dan chip chiar takin alo in ziak thlapa a phek to bera phei chuan ama min ngei alo la in ziak zui ama nun na la ka tum zan kha liaman tha tuma ave zan alo ni reng mai chuti lai chuan liam a poin Rose u naw nu taksa dila pai lai chu a hre chuak zoka chu mai baka Rose ngei po ruk bo tumin alo ve kwal velani ti a hre chuak le ngal aril ru chu atot upa sheoma ti kher mai tual tha chinga ni tila a in sheder to silo atopa chuan an car accident chan po chu an hre chuak theita liaman chiu muta tumna lama Rose nen chuan anin bakkaya car chunga anin sual boita ka wang chuan an che sualta eng tintin mo Rose chu car ta awak chuak thei rama thuilo te awak man tin trek mak tak khian aron deng dot mai liamanen chuan karen chak takina manzuya news reporter trek mak takha an mani deng tu hi ani ngei arin om engkiman hriat chuatak nu chuan silain anin tin taran mai le ama ero chu Rose chuan a met puak thei thlot lo reilo te an mani zui rutu ho kha an ron lang le thuta terrorist puin manan tumta ani anin rin lo lain liama chu atlan che thuta silai ria hriat ta ka ero ading kal zat mai chu vele athil ti theina mak tak chu man tumin zoi muang in an tol hnung hret hreta thok le khata abula om mi pa pani ta chu an tlungal thot chu vele Rose po atlan son ve ngala van doi thak takin abula ding chuan silai alo met puak man boksi akap tu pa chu thizui ngal dai ma se silai mu chuan Rose chu nasa takin a hliama liama chuan arang theang berin damdoi in hnai bera atlan puita ani emergency a annor lu lai te chuan liama ming chu alam zui mol mola liaman serial killer ani ti a in hriat chuata ka wang chuan a in thiam lo lutuk chu silai phur chuakin a in tin taran mai reilo te a silai puak ridur chuan a zui ngala a unaw nu thattu ani ti hrato ma se Rose chuan a tur thiam lovin alunga chekher mai atopa chuan liama chuan athil ti sual ra chu sengin anun nain ator phata ani
video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te miron shilve thin don nia